Aw. Kan ding lawk anga zai a nuam khawp mai a, chuvangin hetlai tang pawn hun rei tak kan hmang lo tura ngai ta ila a thain kan hria a, tichuan a tam thei ang ber zai te pawh tum ila a tho awm e. Zaninah hian kan hun hman dan tur hi Tantu hi Tlangval H. Lalhmangaih Zuala, Committee Member, Taitesena Section, YMA a ni ang a. Kan zaituaitute hi Pu Rampangzau Hnamte Thuangpui Pu hi a ni a, Thuangte tantu hi Pu Samuel Laldinmawia te an ni a, Pu Ke Rampangzaua kha Chawngbawla Section a ni a, Pu Samuel Laldinthara kha Taitesena Section a ni. Hla hriltu hi Nula Malsawmzuali a ni a, kan keyboardist hi Tlangval Rosang Kima a ni. A chhung lamah hian luhna a la awm a, hmeichhe lampang kha a theih chuan pawn a thut hi kan eng lo lutuk lo a, hmeichhe lampang kha rawn lut ta se la, a leng ngang lo kha chu thuhran ni se la. Aw eng pawh ni se Zanin a hun sek min hman sak tu tur Tlangval Israel hmangaih zual lo sawm ang le. Pathian lo ngaithlang Zona bung 11 chang 25 atang hian kan chhiar a e. Tin Isuan an hnenah, Kei hi thawh lehna leh nunna chu ka ni, tu pawh miring chu thi mahsela a nung reng ang, nung apiangin miring chu kumkhuaiin a thi lo vang. Chu thu chu in ring em? a ti a. Anni chuan an hnenah, Ring e, Lalpa Krista, Pathian Fapa, khawvela lo kal tura chu i ni tih kan ring e, a ti a. Ni thleng ni se kan Bible chang chhiar te Lalpa kan za tawng ngam i sawi sak theuh rawh se. Pathian hnenah in hlan ngai lo niang. Lalpa kan Pathian min hmangaih min enkawl thintu, zan enah Lalpa helai khuar chhungte hnem turin YMA nula tlangval te kan lo kal khawm leh a, Lalpa zan inah hian nangmah chauh kan ngai che a, he khawhar chhungte hnen theitu chu nangmah i ni tih kan hria a, Lalpa nangin kan hun a bul atanga tawp thlengin nangin min neihsak la, khawhar chhungte pawh nangin i thlamuan a, Lalpa an hun lo la kal leh zel turah pawh nangin i awmpui a, i kaihhruai turin heng zawng zawng hi tho leh Krista hming thianghlimin kan rawn dilin kan rawn inhlan e. Thil eng eng emaw sawi tur te pawh tam tak a awm ang a, amaherawh chu zainah hian rei deuh sawi ka tum lem lo a, tin han sawi dawn ila a thing han herh rum leh ringawt te pawh hi thenkhat tan chuan ninawm te pawh nia tute tih dan tak a maw. Chung lampang atang hian a thar lampang chu ka dawng lutuk lo deuh ni te pawn ka han hria a, chung tiang te pawh chu ka han sawi duh a. Hei hetlai hmunah lama a hun hnuhnung YMA tena kan hman hun a lo ni ta reng mai a. Hmanzan atang khan ka rilru awm reng a, tlaivar zanah te te khan World Cup lai te nia a lut chhuak kha kan inpel sung sung mai a, ka rilru chuan An chhungte pawh kha an khawngaihthlak awm ka ti a, amaherawh chu kei tak pawh kha ka insum thei lo a ni, zep thu a awm lo a, kei tak tih lai kha chuan a hruaitu ni manah zawi tengin kan sawi ang a, a hmasa zawk inkhel ah te khan Farsap tal ka han en tir ka ti ka han tlan haw vang vang a, ka han en leh a, chuan kar khat leh chuan ve inkhel tur a awm si. Kar khat leh chuan ve inkhel tur te kha ka tan ber mai te lo ni bawk si nen khatiang kha kan inluh theih sung sung mai a, thuhar chhung te min lo hriatthiam te pawh kha kan ngai ni tih lai kha kan sawi duh a, khawvel a saw ropui ber awm lai hetiang chhiat an han tawk ten te an mahni tak ten te pawh kha an khawngaihthlak awm a, an lei nat awm tawpin ka hria chu chu kan sawi duh a, hei tlangval lama chanchin hi sawi tur tam tak a awm ang a, amaherawhchu ka sawi tam lo ang a. A politics zawngin min lo ngaihtuah sak lo ula, Congress sorkar lai khan Parliamentary Secretary Lieutenant Colonel ZS Zuala Personal Branch ah khan a lo awm a, kei kha Personal Branch pakhatah ka lo awm ve bawk avang khan ka zuk kal khan ani chu lo thawk tlang nel deuh tawh a, chungah te te chuan min lo ti tlang nel tu tak te kha a ni a, tin a hma kha chuan kan han inhria a, kan inbia eng eng emaw te pawh hi kan han ti ve tho nain khang hun zawh hnuah khan kan inhriat chian leh zualna a ni a, lama hi pakawm nuam deuh mai a huang a tih tur khawp pawh hian han fiam ila khaw ngai lo. Fiam dawl em em mai ka tiang ang mi teng te kha a ni a, tin a thian teng te hian han sawi ta se la, hetlai hian ka ding lamah hian han thu thap mai a, a thian te ho teng te hian han sawi ta se kawm a nawm zia, a bula awm a nawm zia, khang zawng zawng te ka sawi tur an hre hnem in ka ring, kei ai pawh hian an hre daih ang, ka tiang ang mi kha a ni a, het tun hunah kan han tan ta mai hi. Kan ui tak zet a, Salem Branch yma pawn kan tawrh tui tak zet a ni tih kha kan sawi duh a, tin chumi piah lamah chuan kan sawi duh laia chu a pa Tuar Zaithanga mahnia kan tlaivar tuk zingah khan a tawpna khan ka sawi thuak tawh a, han sawi nawn leh thain ka hria a. Village Council President a nih laiin Village Council President han tih pawh kha tlemin miin kan lo ngaisang lo deuh ang tih kha kan sawi. Kan ti chak deuh a, kan vengah an sawrkar laiin kan ti ang e, kan vengah an sawrkar laiin a hotu pa ber a ni. Tin chutih rualin a naute ho pawh tam tak an awm a, chutiangah chuan eng eng emaw te kan han thawk ho a, YMA te nen pawh theih tawpin kan han thawk ho a, khutlaia dawr kan siamna hmun teng te an han ti fel a. A ni kaihkhuaina hnuaiah leh a naute a thawhpuite nen fak loh theih loh hi niin ka hria, YMA ang chuan. E, hei hi chu nangnin in chan tur a ni e, YMA in lo chang rawh u. VC te, hetiang te chu kan inthlak kan inthlak a, nakinah chuan eng emaw palh te awm ang e tiin YMA kutah an dah a, YMA in tichuan hmun pawimawh tak mai tha tak mai kan han nei phah a, khatiang ang mi. Te chhungkua khan ni. Chuvang chuan zan inah pawh heti zat thalai kan han kal khawm teng te pawh hi kan phu lo rawn ti lo se thain ka hria, an phu tawk kan pe ve ni te pawh hian ka hria a, chuvang chuan lawmthu sawi te pawh hi tulin ka hria, kan ti teh ang, kan sawi mawlh mawlh a ni, anmahni amah puar zai thang ngai mai piah lamah a thawhpui te khang zawng zawng te chungah pawh khan lawmthu sawi turin tam tak kan nei ni tih teng te kha. Kan sawi duh a, chu chu ka sawi duh zualpui chu ni mai zel a, kan zai anga thu sawi duh nei pawn kan sawi anga mahse thui deuh kha sawi tum lo ta ila, kan zai tlem lutuk hian hetlaiah hian a tawpna te han siam dawn ila inthlahrun awm si a, lehlamah chuan tute emaw hian min lo melh hruk hruk tawh mai thin sia, a tawp lamah phei ka dar riat a pel deuh tur chuan hruaitu nih chuan kun lui deuh te pawh hi ngai thin nia. Chuvang chuan i thu kha sawi tam lo, sawi rei lo deuh ta ila, amaherawh chu thu sawi a tlak ngang chuan a duh apiang dang kha chuan a leng a ni. Chutih lai chuan tlai tuai deuh thei tur pek te pawh hian han inbuatsaih ta ila, a thawm e nakinah a tawpna hun hetlaiah kan han siam ang a, chung pek te pawh chu hre zel ila, kan sawi leh duh lawka chu kan sawi fo tawh thin a, hetlai hian kan cameraman te, Salem Veng Media, Uaime kan media cell ten ti hian an han ti a, an lo vei vak deuh a nih pawhin lo hrethiam ula, nakin zelah hetlaiah lam a thih a, khami kha ti a, en tur kan neih theihna tur atana theih tawp a thawktu te an ni tih lai te te pawh kha lo hre thar leh thai la a thawm e tikhan kan zai ang a, eh kan la Hruaituten an tih ang zel kha kan sang a, a duh tan a laklawh khan thusawina kha chu a theih a ni tih pawh kha thei la tha awm e. Zir tur tam tak yma nula tlangval hian min pe thar a ni tih te kha kan sawi duh a. Tin, zanin hian ka lawm hle mai a hei, kan khawhar ni chungchang, kan chhiat tawhna chungchangah an zana ka sawi ang khan 2024 ah Ramluahmawiah April ni 15 ah kan lo vui tawh a, khatah te khan ka thinlung tak hian min va hnem nasa em nula tlangval hian kan khawharna hi min va tuarpui nasa em tih hi a takin nunah a lang a. Chutiang bawk chuan tunah hian kan fapa naupang ber, unau zinga naupang ber Lalramhmunah ah hian a lang thar leh a, nunah hmuh theih si lo hian nun chhung velah kan chhungkua hian in nu hmangaihna hi kan sawi reng a, lawmthu hi keimahni pawh hi kan hrilh a, zaninah hian tawngkam thiam lo leh Eng emaw kan nih avangin kan lawmthu sawina hi han sawi vak kan lawm a ni han tih mai loh chu sawi ber vak vak ngaihna ka hre lo a, a lawmna chu Lalpa dan a ni a, a dan thu chu a chhunna zanin a ngaihtuah thin tih Sam ziaktu sawi ang khan zaninah hian in mi hmangaihna a ropui hle in ka hria a, kan van van nei em, kan van lawm em, Mizo nih hi va nuam em? Mizo te hian rohlu kan lo va la nei tha em? Tih thinlungah a chiang em em in ka hria a, chu nuna chu tuna lo kal khawm te pawh hi kan khawtlang hruaitu tur, kan khawtlang min kai hruaitu tur te in ni. Chungah chuan nangmahni ah pawh zir tur tam tak in nei chho kan ring a, kan hma bak hi ko em em a, hei a veng hrang hrangah chhiat tawh thu ah party ah te kan lo inham sawi ve vangin Thiante thih chungchang an fate boral emaw, nu leh pate emaw kan tei ve nawk nawk a, Salem veng hi a lo va la nuam em, a lo va Mizo em, kan Mizo society hi kan lo va keng nung em tih kei chiang takin ka hmuhin ka inhria a, nula tlangval yma social ang ngai phawk leh deuh a awm te hi kan awm lovin ka hria a, veng dangah chuan hmuh zeuh zeuh te hi kan nei ve bawk a. Chuvang chuan ropui hlein kan hria a, a mission veng khi an sawi ta ila, vawi hnih ka kal ve tawh zan a, Kristian kulhpui an ni a, politic pawh har tak campaign pawh Aizawl khawpuiah hian harna piang ber a ni. Chuti khawpa Kristian Synod hmunpui a lo ni a tih hian kan hriat theuh angin amaherawhchu yma hun zanah te kan veng hi min tluk lovin hriatna ka nei a. An hre reng nih chuan na te pawn ti mai thei a, Pu Lian chunga thih te pawn ka han kal ve a, an hausa hle a ni. Amaherawh chu an nuna kha kan Mizo nun, Pu James Zokhuma ten an lo sawi angin kan nun hi an thawk lovin ka hria a, Mizo nun, customary law, pi pu atanga ziak leh ziak lova nun chhungril a awm hi an thawk chhuak lo deuh ten kan hria a, chutiang deuh chuan zanah hian in nun ka hmuh hian min thlamuan a. Kan mittui hi in hru hul tak tak a ni, a tak tak in tih lai te kha uar deuhin kan sawi duh a, ching chho zel ila, kal chho zel ila, hruaitu tha deuh deuh kan nei a, hruaitu rinawm tak tak a duh te pawh hruaitu ni se, Mizo nihna a chiang, Mizo nihna a chiang si, Kristian nena Mizo kal kawp tlat a, a khawimah then hran theih loh a inkuah pet tawn tlat tura nun zu ding nei hruaitu ropui kan nei hi lawmawm hlein ka hria a, hetiang hruaitu tha Lalpam Salem Veng Branch yma min la pe chho zel te hi ropui hlein ka hria a, khang te kha kan sawi tel duh a, kha ah ruang zan lah khan kan fapa chungchang kha an han sawi nak nak a, thatna reng reng a nei lo a ni. Nun pawlawh i ti mai teh. Fiamthu hlang deuh te hi ka ti mai mai a, chutiang deuh a a kalna piang ho deuh deuh a rak mai mai kha a nih lohna eng emaw Lal Isua'n a zirtir te nen ui thi an hmu a ka tehkhin ber chu a zirtir te khan a ui mang e tia an tlan chhiat chuan a Lal Isua erawh chuan a thatna lai tak a ha var a zung a ni. Chuvang chuan ruang zana branch kan section hruaitute nan rawn sawh dat tawh kha a ha var lai chhe te an rawn sawi ve kha lawmawm ka ti a, amaherawh chu amah khan a ui mang e tia tlan sen tlan chhiat san tur hlir ni hian ka hria a, chhe te ha var chu a lo nei ve ni kha a kan ti a, chu chu kan sawi nawn duh a, tin khulai kha David Puiang khulai location kan tih chungchang kha a rawn sawi a, kan hruaitute kan hotute tih a ni a, a hmingin chairman ka ni mai a. Kan hotute thu thu a kal ka ni a kei chu. Chuvangin tha an tia kan hotuten tha an ti anga tih kan ni a, ka thawhpui kan hotute tih vek a ni a tih lai te kha kan sawi tel duh a. Tin, zan inah hian ka sawi hmaih rual lo chu Doctor Lalmalsawma nghak hian a thia hriat ve leh ambulance a lo zawng sual lian chi ka rawn tir dawn e tia an rawn phone vat a, kan buai laih laih laiin ka lawm hle a chungah hian ka lawm tak meuh meuh a, khatianga a tanpui hun taka tanpui te barh ngai reng Lal Isua a thinlunga hnathawktu Pathian Kristian ina hna rawn thawk kha lawmawm ka ti a, Pu Mala chungah hian mimal takin kan chhungkua angin lawmthu kan sawi nawn leh duh lawk a ni. Tin, hei lawng thusawi tur tam tak an awm ka hria a, kan thenawm khawveng te kan ti buai hle a, ram luah mawi a thiin ruah leh thli min nuai a, a hrehawm khawp mai a, thenawm khawveng inchhung kan ti ber a, engkimah zun ram thianna thlengin kan ti hah a, engmah phun ngawi lovin an mit mei kawi pawh hmu lovin vawinia kan chhiat tawh leh chungchangah pawh tha em emin Mi awm lo lai tiin kan chawi lai ten lo lut a inkhawhar ange tiin an rawn tlan lut zel thei te hi kan Mizo ina heta pipu atanga tlawmngaihna hlu an rawn tih kha a takin helai Salem vengah hian veng hmawr kil kil takah hian an la chhawm nung zel a ni. Ka thenawm khaw veng te hi ka Pathian hmuh theih te ni tih lai te kha kan sawi nawn duh a, chuavang chuan zanin an lawm thusawi tur tam tak a awm a, amah chu kan sawi seng lo vang a. Ka lawm a ni, in zavaia chungah hian thinlung leh tih tak meuhin keini chhungkua aiawhin lawmthu YMA nula tlangval te chungah hian lawmthu ka sawi a, an kal zelna tura he YMA hi par vul zel se tih kha kan duh tak meuh a ni tih kha ka sawi nawn duh a ni e. Hla kan thlang anga ka fapa kha ka sawi tawh a, helai hian TV kan dah a. Ka thu har hla hi a duh em em a, Mara chu a lung a leng zual a, khawlai len te kha chak em em mai a, bike emaw scooter emaw phurh chi kha ni lo reng reng a, he heng inchhung nungah pawh puah kan puah a ni a, chuvang chuan a len tum a len duhna te kha an sawi thin a, khua kha har a ni. A helai veng hi thian ka la nei mumal si lo a, min phurh chhuak thei ula te an tia, taxi an vah kual pui dawn bawk a. A kaitu leh tax chhunga pawha awmpuitu a hlan thlak leh a dah luh pawh kha har deuh mai tur a nihna lai kha thinlungin a chhui a. Chuvang chuan a tup a tupa lal Ramruatmawia kha TV-ah hian ka taksa lungngai mah se tih hla kha han hmet chhuak teh ka pa i thlir tel na hian. Kan pah fai kan ngaithla a, sathum lai hla hnih a hnua hret leh a a dang kha chu ka lo chhunchhiah ka ti ke lo deuhin thil dang tih tur ka lo neih bawk avang khan ka thu reng hman ta lo a, tikhan hla thu hi a ngaithla nasa a, a duh em em mai a, chu chu kan awm dun lai ngei a kan ngaihthlak dun kha nia. A mittui te pe veih veih thei ti khawp khan a lung thiam reng a. Hetia a boral tur hi a hre lawk em ni aw tih hialin ka rilru a boral tak sia chuan ka chhunzawm theih hian a rawn langin ka hria a. Kha kha hla hnuhnung in tih pawn tun nasa nghalin tih pawh a tha a, khuangpu te kan hutu te thu thu a ni tih kha kan sawi leh duh lawk a ni. In zavaia chungah hian keini chhungkua hian thinlung leh tih tak meuhin lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni e. Hei a hmingin puan pahnih yma te kan hram reng a. A rawn sak tur hian Vice President Pu Thara kha Pu Thara kha lo ding sela hei amah thu nana min hrilh lawm takin yma ka pe leh ka ni e ka lawm e ka tih kha ni lo se. Tui kan lo sem lawk. Hi lu hlir hi awm a sawi tur hi a bo vek zel a, amaherawh chu a ka pazai a rawn sawi zarah te ka chuanin thil thar tam tak a rawn lut a, kan lo hriat tawh loh te pawh ka hre chhuak teuh a, ka theihnghilh leh then tawh bawk a, tho a chutiang vel chu a ni a, mi hma han din hianin sawi tur min buatsaih sa te pawh hi sawi Theihnghilh a maw? Ka ti ang kha awl khawp mai a, ka lo sawi chi ri luai ni pawn min lo hrethiam mawlh a. Salem vengah hian hmun danga pem sawn miah lo hianin naupan tet lai atanga inkawm kan hriat ho hi kan nia. Kohhran erawh hi chu a lo hrang ve diak diak a. Chutih rual chuan keimah hi kum 2000 kum khan ka pa hna vangin Durtlangah kum 10 kan han awm bo a tih loh hi chu Hna a then sipai an nia, chutiang vel avanga han awm bo han inawm bo san hi tumah kan awm lo a. Amaherawh chu vawinia chuan kan thian thenkhat te erawh chuanin chatuan ram min pansan tawh a, kan kim lo kan kan phai ve hret hret a kan thian zo hi a khawhar thlak pawh kan ti a. Lalramhluna lama hi mihlim thei tak a nih zia te, A thenrual kawm thiam tak a nih zia te an lo sawi tawh a, tlaivar zanah te hlim thei a nih zia te, a thenrual a nih zia te, chutiangin thlalak dawnah pawh han engtin nge niang ti khawpa sawi in engtin nge niang thian hi a ngah si a tih khawp khanin i ro hi kan lo rel ve nasa a ni. Chutiang khawp chuan thian a ngaina thian kawm nasa a ni a, thian hrang hrang nei a ni a. Chutih rual chuan zaninah hian keini a pan lai, naupang tet laia thian te hian a hun tawp hi helaiah zaninah kan hruaitu ten khuangpu turin i thei ang em an tia e, thei e kan thianpa tan a hun hnung kan hman theihna hun alawm i inthian te ka kiangah in lo thu ve dawn nia tiin hei ka ding lamah hian lo kal khawm te pawn min an hriatpui ula ka duh a, an kim vek lo na chungin tiang khan Lam atan hian zainah ka bazai te nupa pawn mi lo hriat pui sela, a tana kan tih theih nu hnung ber zanina hian helai hmunah kan lo thu khawm a ni tih kan sawi lang duh bawk a, YMA thalai local khawm te hriatah hian. Tichuan lama chanchinah hianin sawi tur hi tak tak a awm a, a tlangval awm chhun na nana chu kan fa te thleng hian min duatsak em em mai a. Keimah bikah phei chuan ka fate hian hming hian a ko phal ngai lo a, Bute, Bute, Bute tih vek khian a ko a, chutiang kawp chuanin ka nu thlengah a palam a palam an tih vek hi nia, chutiang kawp chuanin ka fate tan hian a hluin a tangkai em em a. Pazaia khanin a khawtlang tana mi tawngtai lo, mi hnawksak mi tawngtai lo te an ti tak na. Chuti rual erawh chuan Lama hi Salem vengah hianin kum 40 hnuai lam kum a hre pha chin Lama tih hre pha chin hi chuanin Ho lam an tih lo leh khatiang khan ral atang chuan an koh ngam engtin pawh a an tih ngam vek. Mihring tu bulah pawh ngainat awm thei khawp a awm chutiang chu a ni. Chutih rual erawh chuanin unau zinga pang ber a nihna erawh hi chu a lang ve thin tih erawh hi chu hai rual a ni lo a, hei hi chu tu pawn kan hriat a, chhungte pawn a thiante pawn kan hria a. Chutih rual chuanin kan thian zinga hming pakhat hi kan lam hrang duh a, thiante pawn min lo hrethiam sia, mah pawn min lo hrethiam sia. Vawinia hianin Remna nena an infiam thin dan, an infiam nasa bik a ni kan thian pa Remna nen hian. An infiam thin dan zawng zawng te mitthlaiin a lang a bengah a ri nawn awn awn mai a. Tum khat kan sawi lawk ang a, khilai an inlui tuna U Makimi, Makimi damdawi zuar dawr hnungah khianin kan han thu khawm vel a, inlawk dan kha an inzirtir a. Ramluna hian lamah hianin remna hian khawi ti hian tih dan kha ka lo hrilh ang che te an in lock tir ta, lama zawk hian a lock ta, a lock thaw cham tur kha remna hianin kawngpui char hian paih pawp mai a, a thaw hi cham a, a hnung zangah hian kan chum a tikhan khatiang vel khawp khan an mi pahnih bik phei hi chu an in enge ni keini thian lam hian kan ngai dawn lo tihna ni lovin an mi pahnih bik phei hi chu an inkawm dan hi. Ka tiang khawp kha a ni a, tawngkam nen a kut pawn kut thawh pawn tawngkam pawn ka tiang khawp kha a ni. Zaninah hian nia sawi tur a tam, topic hrang hrang sawi tur a tam kan ngai dawn hle mai. Lama hi Lama chanchin hi kan sawi bang thei dawn lo a, chutih rual chuan a hun hnunungah damlohna te in a tlak buak a, chutih rual chuan a dam damlohna ina a tlak buak avanga kan ngaihsak tawk thei lohna erawh chuan a chhungten Min ngaidam sel a, nichin khan an sawi leh an chhuah lo chak zia te ka tih ang te kha ka pazai an sawi a, aw ka rilru ah chuan ngatinge chutiang te chu min lo hrilh lo le tiin ngaihtuahna a lo piang thar a, mahse hun kal tawh chu hun kal tawh a ni a, nakinah hun remchang te lo awm a nih chuan kan la ral ngei pawn ka ring a, thian ho pawn chungah te pawh chuan tam zawkin thian ten sawi tur An rawn hre zawk ang a, zanin ka sawi ai tam fe ngaihnawm tak tak te pawh sawi tur an rawn la hre zawk ang a, khangah khanin lama a hmun hnunung a dam lohna te, a lunglen khawharna zawng zawngah te kan lo nem tawk lo, kan ngaihsak tawk lo na erawh chuan a chhungten min ngaidam ula, min hrethiam ula tih kha kan ngen duh cheu a. Tin, mahni IMC inthlan ni pawh khan Audrey hei lama te upa ber hianin gate ah khianin Bawiha, In thianpa khu a lungleng a nia, khua har a nia, rawn len pui teh u a ti a, ni e, kan ti liam mai a, mah mahnin a khawi pang kan lo nei a, mahni mahni hna theuh te kan lo nei ve a, khangah khanin kan lo ngaihsak chhunzawm lem lo a ni e chu ka ti mai thian ni khat hnenah chuan kan sawi zauh a, amaherawh chu kan ti hlawhtling thei ta lo a, rawn zaipui rawh u te pawh a ti a, ni e ni e kan han ti liam ringawt a khangah te khanin a pui ka ti hle mai a, tin. A hun tawp ber dawn tak tak damdawiin an luh tlai ah khanin thian za hoin i va kan ang u kan tia thei remchang piang ten amaherawh chu Hote i ti zawk khanin hei kan chanchin tiang hi nia a ngai reng kan nia lo phei duh lo mai lo in Salem vengin rawn la chhuahsan lo chuan a tih vang khan eng nge ni hmun hla te a nih vang khan a pawi lo e eng em kan ni lo turah ngai ang tiin Kan rawn thleng phei ta lo kha a nia, a pawi kan ti khang te kha lo va thleng hram ila kan hmu maw hmu lo maw tih te kha kan sawi a, kan hma hun kan hre lo hle mai a, dah lo maw tih vek hi ni tawh mai a, thihna hi a tawp hle mai a, sawi tur hi a vang lutuk a, lama a boral an tih chuan a boral a bak sawi tur a awm lo reng reng, chuvangin Ka tling lo chungin, ka fel lo chungin he thu hi kan UMA thalai te zingah kan sawi ve duh a, khawngaih takin hma lam panin sual rawngbawlna bansanin felna kawng zawh chungin Pathianin a min kaihhruaina A thuk zia. zia leh a ropui zia hre reng chungin thalai te hma lam panin i kal zel ang u tih kha kan sawi duh nia ka lawm e. Tima ka ni a, ka pa zai a lam te pa hi ka pa ni phal pa ni tih kha min lo hriat sak ula kan duh a ni. Chuan nachinah khan kan chairman kha lumen zana World Cup leh khami chungchang kan vei vak suau suau te thupha rawn chawi kha kei ka pawm lem lo a, sawhchiar siam lai vel khan ke pawh kha England tan ka nia, kan tan kha inang a hei ti lai ah hian kan thlir ho a, lumen zan tlaivar thak khan tah nula leh tlangval hemi inchhung khat mawl bawk hian kan zai a zai kha nuam em em a ni tih kha kan sawi duh a nia, a lawmawm khawp mai. Uaime chungah hian lawmthu sawisel lo kan ba ni se, chutih rual erawh chuan heti lai thalai ka thalai puite rawn kal khawm chungah pawn lawmthu kan sawi duh a, uaime hruaitu tha tak tak Pathianin min pe a, min la pe zel min la pe leh zel turah te pawh kan ngai a, pawimawh ber chu kan hotute thu leh hla ngaihchan thiam te, an thu awih te hi kan thalai member Ka thalai member puite chungah hian kan sawi duh a, tinlohna tam tak te pawn nei ang khatiangah khanin sawisel mai lo ila, ih an thatna lai hmuh sak ila chuan an thu kan awi tawp bawk a, pawimawh hlein kan hria a, chutih rual erawh chuan hei kan veng chhungah hianin faina kawng chungchangah leh ruihhlo chungchangah yma ten hna nasa takin an la a, a tihlawhtlingtu kan ni thei lo a nih pawhin a thawhpuitu ho te te ah hian thil tih theih kan nei vek a ni. Kumpuan te pawh lehlamah chuanin hei rim takin hna an thawk a, thenkhat chuanin nuihzat enah te hian kan en mai thin a, chuvang chuanin nuihzat liam mai loin a tihlawhtlingtu kha nih tum ila faina kawng chungchangah pawh kan tih thei tam tak hi a awm ni tih kha kan sawi ve leh duh a. Chuan lak te chungchang bikah khan hei kan chhungkua hi Pathian zarah tawng mawi lo ni lo se kan hum ve ang reng a, amaherawh chu hei ka unau te hianin min kalsan ve nual tawh mai a, a lunglen thlakin a khawhar thlak te pawh hi kan ti thin a, lak te leh luah mawi ngat phei kha chu chhungkua hi inhmuh khawm ni ni khua reng reng hianin min ti hlimtu leh kawng engkimah min chhawm dawl a, back up kan ngaihna chinah pawh an phak ang tawk a min back up hram hram thintu an ni tih ka Ih kan sawi duh bawk a, chuan eh December eh a ni lo, January ni 2025 khami khanin chhungkaw chaw eikhawm hi ka palawm a teinah hian ka nu u teinah hian kan nei a, khatah khanin zanah khan kan zai ho a, ka thupui ber tih leh lenrual an kim ta lo tih kha a sa uluk em em mai video hian ka la a, chu pawh chu ka status ah khan kan hmang nghe nghe a. Ami kha kan chairman khan rem a tih chuanin a 2 khan kan thlang ni se ka lawm khawp ang. Chuan heti lai zan ina ka nau Lalramhluna thlah liamna huna heti zat member in rawn kal khawm hi kan chhungkaw hmingin lawmthu kan sawi tak meuh a, a let tam takin Pathianin malsawmna in hmuh vek cheu ru se tih kha kan chhungkaw tana ka rawn sawi theih tawk ni se ka lawm e. An thlang a, chu chu kan sam a sang a, chumi zawhah chuan lenrual an kim ta lo tih kha kan sa leng a, chumi kan sak tawpah chuan Tatisena section leader tlangval chhante kha tawngtai tura han sawm kan duh a, ani hi ZMC lamah a tlawm thleng a lo buaipui tute a ni bawk a, chuvangin han sawm te kan duh a, lo inring sela. Zanina tlangval Lalramhluna uaime ina ralna tlingkhawm cheng 10,500 a ni. Pu Zaia kha lo chhuak mai sela nge nu ta hi zawk a ni? Aw aw 2. Chumi bakah chuan hetlaiah hian Tlaivar zana thingpui serchung leh Gas man tih vel te ka tih te leh khan Aw tuna hmana kan nun hlui tih kha kan sam a sang a chumi zuah MP te kan kha kan sang a tate sena section leader kha a tawp na tum chumi zuah chu kan zavai kan ding anga tate sena section kha leader kha Tawngtai turin kan sawm ang a, tichuan kan hun kan ti tawp mai dawn nia, ka hmanhmawh deuh nge mawn le, ka tawng sual nawk nawk mai a. Lo in ready ta sela a tha awm e, mawle lo sam le.